clear car tam tak hi mun fal re tak taka ni in clear car an checking kan tiang chi hi soitur ve newa chung zinga pakhat chu he Oak Island anti po hi ani a Canada vaw kam sira ni in Oak Island hi ram ekar za somli vela zaw ani a tun tuma po hian Oak Island anti clear car mi ten rohlu an zon thin na mun clear car dang dai tak chanchin kan hodon ani clear car tam tak hi mun fal re tak taka ni in clear car an checking kan tiang chi hi soitur ve newa chung zinga pakhat chu he Oak Island anti po hi ani a Canada vaw kam sira ni in Oak Island hi ram ekar za somli vela zaw ani a mana ta to rohlu in phum ru ni in mitam takin an ngaya chumi ani awang chuan anei tu tele ahmuna vo om chil te po anin thak zut to a William Shakespeare a manuscript atanga Mary Anthony i lunglu thlengin an hmuto a longsom manglalpa captain kita rote po kha helai hmuna hian in phum ru ni in an ngaya chumi pialama chuan he clear car hi an chia in aveng him ni in an soiboka he an chia an soidan chuan heng rohlu te hi zon mu ani ma in mi pasari an thipot tur ani ti ani a kum zabi ni kalta vel thlengba kha chhuile tur omlo ma sela mi engemaw zatin heng rohlu an zon lama hian nunna ano chan to ani mi na achanchin an hriatla theiber de zinga mi chu kumsang khat zaruk top lam kha ni in longa thok thin pakhat chuan campaign kita noya tho thin thu soin ani chuan Boston atanga khochak lam clear car pakhata rohlu an phum rok thu asoya he Oak Island hi tichi alo ma sela o mang thei tur bera mi tan an ngai ani a hetianga an soite hi dikfam kim thin lo ma sela captain kit a hian New York Gardeners Island antia aro then khat alo phum to awangin mitam tak chuan he Oak Island apo hian a phum ve ngei an ring ani he Oak Island chungchang hi lo lar zelin kumsang khat jasari somkole panga khan poisakhur anti mai manipit anti chu lai chu ani a mishing siam chop khur ni in fit za vela thuk ani a Onslow company anti ta chu helai muna uluk taka wazir chiang masaber tu te ani a hetia akhur hi an lai thuk zel na lama hian thang tia soi thei tur anti perta a an khur lai chu tui tam takin aron chim ta a heng tui ta hi pai chu atum ani a pai chu nan hian tuipam na khol an manga he tuipam na khol po hi a chele ta zela abul na ya hian leidang verle ni in he po hi tui hian a chim pil le ta vek ani an sum nei zong zong an manral vek nu chuan Onslow company ta hian lo thei lawin an thil zon chu an ban san alo ngai ta ani kumsang khat zariat tir lampang khan stone tablet maktak pakhat fit sam kwa vela thuka alai chu ani a he tablet hi kum tam tak chung zir ni in athu ziak ta hi chiar ani ta a chumia in ziak ni nge ya an ngai chu fit so matanga samko in kar noilam vela hian pawn makta duai zahni hu vel ro ain phum ru ti ani a he thil an chiar hun hi kumsang khat zariat somli bor vel kha ani to a rohlu chu an lai chuak mai don ni in alang mana ma se van doina chu a thleng thun zom ta zel zoka Onslow company nuwa he ro lai chua tum tu te chu Turo company anti hi ni in anni hian lei verna man ro thatak an manga abul tran nan gold chain te an lai chuaka tu tuan phurna nasatak ape boka khura tuite chu theiang anga the kangtum ani a ma sela anni po hi beidongin an thil tum hi an ban sam zui ta bok ani chutiang chu nulama zong tu te thilton ani ta zela Oak Island Association te baka Oak Island Company te po hi pol ni in anni po hian poisa tam tak an khoral nu an beidong zui ta a chumi nulama chuan William Cooper anti te Gilbert Hatcher Robert Garfield David Blankenship tele David Tabia anti te chu treasure hunter lo chamta te ani boka hemi ani awang hian he Oak Island hi khovela rohlu zonnana mi ten sum an sen hnem na ber anti hial ani chumi baka chuan then khathi chuan an ro sum mai nilawin an nun na hial chan ta te anom boka he clear car an chia anti ina asoidan kha chuan rohlu zon hu ani ma hian mi pasari an thipot tur ani ti kha ani a vandoi thla takin thina hian thla alo zar fo to thina he clear car a rohlu zong nun na chan ta ta hi paruk soi thei anom to a
ama saber chu kumsang ka zaria samuk le pakhat kha ni in leiverna a bom an manna lama hian a thoktu pakhat chuan anunna alo chan pha to a adatu hi kumsang ka zaria sangko le pasaria kha ni in lei an vera hian monarch kaiser anti chu in rapialin athuk laya hian alo tlahlum to bok ani anuwa thinara thlak thleng ti theitur chu kumsang ka zakwa samuk le panga kha ni in he thil thleng hi restal tragedy ti ani a Robert Restala chu an thil lai hian gas mak tak lo chuak thut awangin atal buaya ti chuan ang khur laya chuan atalut ta a Restala fapa chuan apa chantum chuan khura chuan azuang thaveta a athok tu pahni ten an zui thlaboka vandoi thlak takin an pali chuan chu gas awang chuan an boral ta vek ani he ok island a rohlu an zonna lama hian ti chuan mi paruk chi en nunna an chan ta a pakhat chuan ala zui ve ngei don ni in mi tam takin an ngai boka ok island momentum kumsang zakwa samko le panga a an ti chuwa chuan officialin mi paruk te an thi to thu atar langa mi tam tak chuan hei a hian an tam to ni in an ring ve thunga sangni le som paruka Blue House Block antina azia dan chuan mi som pali zat an lo boral to ti ani a ma sela an vai hian rohlu zong an ni kherem ti ero fin fiana a om lo thung ani henga thita ta hi rohlu zong an ni ngat chuan a an sia chu aral to ti na po ani mai thaya Ricale Marty Laguerre anti ta hi tuna he ok island nei tu ta hi ani a an ni po hian he thliar kar le a rohlu chungchang hi an ngai ven ve hle a heng rote ok island a an zona te po hi video siamin history channel lama po khan the curse of ok island ti in an lo te chuak to a chu mitam takin an thira hemi awang hian he ok island po hian mi te hriat a hlo pha le zual hle ani tun thleng hian hemi te pahni hian sum tam tak seng to in tun lai thiamna tenen uluk takin zong ma sela mu ero an la nei me ulo ani he thliar kara hian ro ti theitur mu ero an lo nei ve zeu zeu to thina chung zinga chuan Knight Templar ho cross ni om takte Mary Antonelli chi bauta man to tak ni ngei tu ra ngai te baka kumsang kha zasari bor vela an lo cher to fei te po atel ani hun an kalanga helai hmuna hian ro hi a om ani ngai chuan an la mu te po arin oma chumi rol ero chuan an chia a keng tel nia an soi awang hian nunna chan te po anom le mai thei ani ole kha kha tuntuma kan no theite ani a he thliar kar hian an chia hi a keng tel rengem ti te le he thliar kara hian heng ro te hi a om kan ringem ti te kha comment lama in soi hawila a thawme en tu te chunga lom thu ke soye